ole tuntuma chuanin scope tha em mai discovery kanon ho chuak le dona unbox na te kan nei anga ms 2x10 into 40 ir tinia kuku a crosshair lan dan tur chu ni lang chiang theiam o center dot ani a center dot a hi achunga le alaya le atnoya kuanin a oma lang chiang theiam o e kuanin an hnuai lama kuanin number a in pe thadiat diat boka scope bi nuam tak mai ani a tin a shock proof ani boka manager ate rifle kan ti a chi te po khang hawa te po khanin e amman tlak vek ani chuanin tuna kan lo unbox anga kan thlir hawang an tuam uluk khop maya hei hi ni to khop mai scope lian lem lo tak mai ani a ta hian an manual ti han sir le thuak ila second focal plane sfp ani a 40 mm size ani a tube diameter hi 25.4 mm ani a adjust focus hi 100 yards ani asilai seizo sorry a scope seizo nga hi 12.1 inchi som pahnih ani a weight hi gram zali somthum le paruk karit ani chuanin shockproof ani boka engemaw han thlopal emaw shock han dol zo tura duan ani a firearms lampanga te po a man tlak viau don ani silai ngorna kan tianga chi te po kanin man tlak viau tura ngai ani a chin hon ngai lawang chi khan ni a chung lampang hi up and down nang chiang them ding lampang side hi up ani a in alet zonga kan herle khan down arsalo chuanin ding lampang side a hianin right and left adjust na lo le a tuna r ting ziana fei in ko na lampang khu vei kan silai mu kha vei lama kal chuan ding lama her tur ani ti hian scope adjust dan la thiam lo te kan lo takin chuanin ding lampang side a kal chuan a let zong che in vei lampanga her le tur ani ti kan kan adjust don khan tiang kanan pot kang zewanga te her mai tur ani a kan nem plum lenga kan du to kuna kan adjust hemi adjust kan du chuan hemi hi tia choi kan set tur ani choi kan lo chuan in loka hei a her thei lo ani
adjust thei lova chu tiang chia chuan in ding hnuai lampang ding lampang side ami po hi ding le vei adjust na po hi kan adjust ton chuan ti hian kan soi kang hret anga ni kan herang chuan kan du to kuna kha hi kan nam tlum le ang ti chuan hei ding vei lampang side ami ero hi chu a cross hair a center dot ti en na kha ni a chuan helai hi zoom kha ni a 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 thleng a zoom thei ani vei lampang side hi cross hair ti en na kha ni a cross hair a hi pumpui na eng velawa center dot tho chu a center te kha eng thin ani lang thei phone a hi chuan a lang chiang mo khop mai a cross hair lan dan phone atang hi chuan a lang chiang mo khop mai a hi chian mo ti chuan in number a in pe thatiat diata hnuai lampang a chuan a chung khai ka chu khai chiang zok ka chuan ka ti lang hei thei lo phone atang han lak chhon le hi chuan in a lang fia mo khop mai ataka chuan a fia ania ei phone a hi chuan a lang chiang hei thei lo wa hi chuan a cross hair ka kanan ona hmu ti chuan a dot light te te a kona enga khu le ma kan hu chiang the mo lai lampang thin don hneia a tangkai em em ani le phone a chuan in du thu sa min a lang hlei thei tlat lo mai ataka chuan in a lang fi em em mai a ti chuan in a ron chhom tur te hi a ron keng tel bawk a hei hi chu hei helai adjust her hon na hi ni a tate chuan hei hi zoom hemi a zoom her ol sam na zoom stick ti mai ang helai hianin tur ani a tan a zoom ka ol sam pha em em ani hei chuan in scope mount hi 11mm a ron keng tel bawk a high mount a mount sang chuanin darthlalang kami scope mai darthlalang thu fai na tur kha a ron chhom tel bawk a kang te kha tun tuma kan ron ti lan le thei te chu ni phot mai sela du le mamo kan nom chuan AFT Enterprise Scholarship tia kona
don ngei den don ya khodang po kan thon chuak vek thei ani aman tur hi cheng sing that man tur ani an lom e